Awle, tunah chuan zawhna leh chhanna hun kan lo hmang dawn tawh ang a, Pathian thu a kan hriat chian duh te, kan thlarau than lenna tur atana pawimawh si, nimahsela kan hriat thiam mai loh te kan zawt ang a, tumah kha inthlahrung ta lo ula, tin i inkian loh khan han inchuh deuh bat bat ula tha zawkin ka hria, han inchuh deuh bat bat ula hun pawh kha Kan khawh ral lo zawk ang a, chutiang chuan tunah zawhna leh chhanna hun kan hawng ang a, a duh apiangin i tin zawhna ah khanin mawl lua te lua a awm lo tih kha hria ila, i harsatna kha i hmuhsit awmah ngai lo la, i harsatna a nih miau chuan midang pawn te ti mah sela Lalpan te ti lem lo a, i kha kha hre reng ila chuvangin Ngaihtuahna nge zawhna mawl mang lutuk a nia hriat avanga zawh ngam loh te kha sual hnathawh a ni tih kha hria ila, i khang kha ti miah lovin kan nun mawlhtu kan hriat thiam loh kan thanhmawh bawk a nih dawn ai chuan chinfel zawng zawng a hi tha zawk a ni. Awle, tunah zawhna hun lo hawng ang. Bible ah hian ka zawng ka zawng a ka hmu lova a tia chu chu lo zawng tha leh rawh kha ka ti ve ringawt a, keimah khan engmah kha ka hre ta biain ka ingaihtuah lo, lo zawng tha leh rawh a sawi chuan ka la ni mai lo chuan chu chu zaninah hian han sawi fiah la ka ti a, amah pawh a lo en ve leh nakin a. Awle. Lal Isua hi engkima mihringte aiawh zotu tura paina min pek a ni a. Chumiah chuan kan hriat tura chu tha famkim a rawn piang ni mah sela, sual reng reng hre lo leh sual ina khawih phak loh, thlem hneh theih loh nun ropui hnehtu nun neitu a ni a. Min hnehsak fek a, kan hneh theih loh a kha. I mihring a siam hmasak ber Adam ena famkimna khawvela a tih theih loh a kha Lal Isua chuan famkim lohna khawvelah a rawn dai dik thlap a ni. Chuvangin Lal Isua chu fakin awm rawh se. Chulaiah chuanin Lal Isua chu mihringte pian angin a rawn piang a, mihring ang chiahin a nuin thlakua pai a, Hnute tui a chawm a ngai a, ek leh zun thiar sak a ngai a, engmah hei tunlaia Superman an tih te khatiang anga chakna mak enge thil tih theihna mak danglam nei lovin mihring pangai mahse Pathian dik tak ni siin a rawn piang a. Chutiang chuanin kan sual tih loh kha chu kan lungngaihna te lungngaihna te hremi a ni tih te kan hria a, khang zawng zawng kha a rawn tawm fai vek a ni. Tin, mihringte ina kan zui tur a nih avangin entawn tur min hnutchhiah a, i sual sim tur nei miah lo khanin baptisma a chang tih te kan hmu a ni. Tiraw? Kha kha sual sim tur a nei avanga su enge simna baptisma Jordan luia Johana hnena rawn chang a ni lova, a pa thu awia kha a thupui ber a ni. Chuvangin felna zawng zawng hlen chhuah hi kan tan a mawi a ni tiin Johana chuanin e nangin baptisma min chantir zawk tur alawm a ti a, i enge Lal Isua ropui zia hria a hnial a tum pawh khanin i a phal lova Lal Isua'n e felna zawng zawng tih hi kan tan a mawi a ni rem ti hram rawh a ti a, tiang chuanin sim tur nei lo khan kan tana entawn tur a nih avangin engkim kha mihringin a kan dai zawng zawng a kha dam chhungin a dai a ni tiraw. A tap tih te kan hria a, a lungngai thlan thisen far zawih zawih khawpin Gethsemane huanah phei chuan kan tan kan sual a phurh dawn avangin a lungngai a. Tin chu lo pawh chu i enge chauh hremi a ni a, a ril a ṭam tih te kan hria a, ril ṭam lo se lang chuan lung chhang a chantir tura thlemna kha thlemna a ni lo a nih chu maw? Ril ṭam thei lo tan thlemna a tling lo. Ril ṭa enge a ril ṭam theih vang tak khan thlemna a ni kha kha. Tichuan, a chauh thu te kan hmu a, chawlh hahdam a duh thu te kan hmu a, a ṭah thu te kan hmu a, i sual a ngai a ngai thei lo a thin ur a, i temple a then fai thu te kan hmu a, Mahse mihring thin urna ang a ni ve lo tih kha hria ila, ih thin urna thianghlim kan ti ang chu sual ngai thei lo thin urna hmangaihna ze dik tak kan hmu a ni. Chu chu a dam chhungin mihring nihna zawng zawng a rawn dai chhuak, a rawn pal chhuak vek a. Kalvari Cross-ah kan natna zawng zawng, kan lungngaihna zawng zawng, kan sual zawng zawng a phur a. Tichuan mihring Ina a lo bawhchhiat tawh avanga Eden bawhchhiatna avanga Adama thlahte zawng zawngin a kan paltlang tur thihna pawh a paltlang a ni. Aw, sual man chu thihna a ni tiraw? Kraws ah khan Lal Isua'n kan sual man a phur a, enge thih kher a ngeina chhan kan tih chuan sual man a phur a nih tak tak chuan a thih ngei ngei ngai. Sual man chu thihna a ni si nih chu. Sual man a pe tla dawn a nih chuan a thih a ngai nih chu. A fiah maw? Thi loin min tlan thei lo. Kan chiang tiraw chu chu. Umm. Chuan kan thihna tawmpui a nih leh kan thih hnuah kan thlarauin khawiin a kal thin? Hrem hmunah maw vanramah kal thin tiraw? Chuvangin dam dam chhunga kan tawh zawng zawng mai pawh ni lovin kan thihna pawh min rawn tawmpui a, thih hnu piah lam pawh Lalpan min tawmpui vek. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu hre phawt ang u. Chuvangin hrem hmuna zuk kal tih kha a maksak lo a nih chu. Lal Isua nun zir hian. Mahse Bible-ah tihziak a awm loh chuan rin loh tur tih hi keini pawh kan inzirtir dan a ni a. Tihziak hmuh tur awm loh chuanin a rin tlak loh tihna a ni mai. Amaherawh chu a lo awm chiang em em si avangin kan zuk en dawn a nih chu. Efesi bungli chang. Sarih atangin kan chhiar ang i chang sawm thlengin Efesi bungli chang sarih atanga chang sawm zawin Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bungli chang sarih atanga chang sawm zawin Nimahsela a thlawna Krista thil pek tehna ang zelin khawngaihna chu kan hnenah theuh pek a ni. Chuvangin Chung lama a han chhoh lai khan man te chu salah a hruai a, mihringte hnenah pawh thil pek te a pe a, a ti a. Chung lama a han chhoh lai khan chu chu vanah a tihna a nih chu. Man te chu salah a hruai a, mihringte hnenah pawh thil pek te a pe a tih chu. Tichuan a han chho tih hi lei hmun hnuai berah te A lo chhuk hmasak zet loh chuan engtin nge ni ang le? A rawn ti ta che a nih chu. Chuin vanah han chho a nih chuan chu chu a ai chip chiar zawka in zuk hre duh a nih chuanin Hebrai bung sarih, bung riat, bung kua chho kha in lo chhiar dawn nia. Tah chuan chiang takin Lal Isua chu lei sak temple ah ni lovin vana kut a sak ni lo vanram tak tak temple dik takah a han chho tih kha kan hmu a nih chu. Tichuan inthawina tha famkim chu ama thisen ngei chu pa hnena hlanin inthawina famkim tlanna hna a thawh zawh hnuah khan han chho a ni, Kraws a thih hnu a nih chu. Mahse leng chutah chuan kan hmuh tur, kan hriat tura chu a han chho tih ringawt kha ni lova, hmun hnuai berah te a lo chhuk hmasak, hmun hnuai berah a tih chu Sheol tihna a ni. Thuthlung hlui kan chhiar chuan Sheol-ah i chhuk ang a ti zel a nih chu. Sheol awmna zawnah hi chiang takin Bible-in min hrilh a ni. Chu chu Isaia bung 14, 12, chang 12 atanga chang 16 ah khan Lucifer chunga Pathian rorelna chuan i van enge hmar tawp ret ah ka lo thut phah kan hung teng chung nung berah ang maiin ka awm ang i tih vei nen khan nimahsela Sheol mawng retah chuan ka paih thlang che ti. Tiraw? Chuan Sheol chu lei hnuaiah a awm a ni tih hi Bible in fiah takin min hrilh a nih chu. Chuvangin helaia hremhmun tih tawngkam hmang lo mah se, hmun hnuai hnung, hmun hnuai berah te a lo chhuk hmasak zet loh chuan engtin nge niang le? A nih leh hremhmunah chuan enge kan Lalpa khan a thlarau a thlah hnua thlarau zuk kal khan enge zuk tih? Chulai taka chu hremhmunah kal kha ti si khawi lai nge inziak tih kha zawhna kha a ni a, chiang takin kan hmu ta a, enge zuk tih tih kha kan en leh dawn a ni. Chiang sawm chhiar zo lo lawi la, lo chhuka chu engkim a tih kha theih nan van zawng zawng chung daih a han chho va vek bawk kha a ni. Chuan hremhmuna zuk chhuk hmasa a, vanah han chho a nih chu aw. Tichuan a taksa rawn kir leh a, ni thum ni a tho ta a nih chu. A thlarau kha a awm mai mai lo. Chuvangin mihringte ina Kan thih hnua kan fan rama kha Isua khan a thih chhung khan a taksa chu Josefa Arimathea thlanah zalh a nih lai mekin a thlarau chu hremhmunah a chhuk a, van thumna van ramah a han chho bawk tih hi Efesi bungli chang kuaah fiah kek kawkin a inziak a nih chu. Enge zuk tih thupuanin min hrilh a ni. Thupuana Lal Isua tawngkam ngeah hian a thih hnua a thil tih a kha fiah takin heti hian Lalpan min hrilh a ni. Thupuan bung khat chang 18. Thupuan bung khat chang 18. Minung chu ka ni. Hei hi Johana hnena Lal Isua ina a inlan hnuah Kha a hmel chu nisat vang lai ang a ni a, mit chu mei a lang a ni a, ke chu dar tlemi ang a ni a, kawr var a ha a, rangkachak kawng hren a hreng a, chuanin a sam chu beram hmul angin a ni a, chuanin a aw chu tuifawn nasa tak ang a ni a ti a. Chuan ih a ropuiin an thuam a, Zohuan a hnena Lal Isua inpuan khan a tlu der a nih kha tiraw. Tah chiah chuan Lal Isua chuanin a khawih a, Hlau suh a ti a, kai tho va. Chuan enge sawi hmasak ber? Hlau suh ang che tih zawh chiah chuan mi nunga chu ka ni a tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thi kan be lo aw keini hian. Kraws ah kan tan khen bein awm. Kan sual man bat a pek dawn avangin thihna kha a pal tlang ngei ngei ngai. Chu chu a ti zo a mahse a thi hlen lo. Mi nunga chu ka ni a inti reng a ni. Ka lo thi a a ti. Helai tak hi Isua anga tu maw in hnena an rawn inlar a nih chuanin he thu hi an sawi thei lo a nih chuan Isua dik tak a ni lo. In hrethiam em tikhan Isua ang deuha eng phet phut a rawn inlar zawng kha Isua maw tih vek tur a ni lo tihna a nih chu. Helaia Johana hnena rawn inpuang rawn inlar a hi chu kan Lalpa thihna hneha tho leh Lal Isua nge ni tih a chian em em na chu min nungah a nih thu a sawi a, a lo thih thu pawh a sawi a ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela ngai teh kum khua tan ka nung leh ta a ni, a van fiah em tiraw? Chu chu chanchin tha a ni. Isua kan tan Kraws ah kan sual phurin a thi a, phumin a awm a, ni thum ni ah tho leh tih hi chanchin tha a ni. Chu chu ni chanchin tha kan tih lai taka chu. Chu chu Korinth thawn khat bung 15 chang khat atanga chang liah khan a inziak a nih chu. Mi nunga chu ka ni ka lo thi a ni mahsela ngai teh, kumkhua atan ka nung leh ta a ni. Thihna leh mitthi khaw chabi te chu ka nei bawk a. Aw, helai takah hian hremhmunah khan Lal Isua'n enge a zuk tih a rawn sawi ta a nih chu. Kan hrethiam em? Hremhmun kha zuk fang lo tin thenkhatin Petera lehkha thawn en ziak angin chuvangin ania mitthite hnenah chanchin tha hi hrilh a ni tih te kha an chang chuai tero. Mitthite hnenah hetah khan Sheol ah zuk kal a chanchin tha zuk sawi tih ang zawnga zirtirna te pawh awm a, mahse chu chu a sawina a ni lo va, hremhmun a tla tawh te hnena chanchin tha hrilh hian awmzia pakhat mah a nei lo. Maw? Chhan chhuah theihna a awm tawh lo a ni. Chu chu Lazara leh mihosa teh khi mihosa chungchang atang khan a fiah lutuk a nih chu. A nih leh engti turin nge kan Lalpa kha zuk kal? Ngun takin ngaithla rawh u. Kraws a thihna hmangin kan nunna tlanna tur atana Pathianin a ruat thisen chu ama thisen thianghlim nge kha far tawp thlengin a luang a. Chu thisen luang hmang chuan Lalpan kan nunna kha hrehawla atangin a tlan chhuak tawh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min tlanna hna a thawh tawh avangin kan tlak ngei ngeina tur hremhmun chabi kawltu Setana hnen atangin a zuk chhuah a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Ngaw rawh Setana na kawlh tih khawi nge inziak i tih leh takin tha lutuk zawh ngei ngei tur thupuan bungruk chhiar ang aw. Thupuan bungruk. Tin, chhinchhiahna palina chu bungruk chang sarih chang kan sawi thei nghilh chu. Thupuan bungruk chang sarih leh chang riat kan chhiar ang. Tin, chhinchhiahna palina chu a han phelh ve leh thil nung palina aw chuan lo kal rawh a tih ka hria. Tichuan ka han en a, tin ngai teh sakawr dang, grey, aw dang ni lovin dang thluk a awm kha. Dang tih chu grey tihna a ni. Dum si lo, var si lo nih chu. Ka han en a, tin ngai teh sakawr dang ka hmu a, a chunga chuang hming chu le, min khawn rawh le, thihna a a ni. Thihna a ti ringawt lo, thihna a mi a nih chu. Thil a ni lo. Hei thihna chu a thi maw? Event, thil thleng sawina a ni bawk. Mahse helai sawi chu thil thleng a sawina a ni lo va, thihna thlentu thlarau a sawina a ni daih. Thihna a ramhuai a nih chu. Hei hi Setana ramhuaite zinga a chak ber principality, lalna te, Efesi bung ruk chang 12 a sawi te zinga mi khan ni. Aw le, heng thlarau sual pahnihte kal kawp tlat te chungchang hi helaiah hian a inziak a ni. Thihna ah a ni. Tin, chian loh takin, mitthi khua an a ti em? Mitthi khua in a ti lo. Mitthi khua an a tih chuan Mizo tawngah chuan mihring sawina a ni ta lo. Aw, mitthi khua an a rawn zui a, chuvangin thil a kal thei lo va, minung erawh an kal thei a ni. Heng hi thlarau sual, Setana thlarau sualte zinga a derkai lalna te ni chin, thihna leh mitthi khua, chumi awmzia chu thihna leh hremhmun thlarau te an ni. A fiah maw? Mitthi khua an a rawn zui a, tin khandaih te ṭam te aw, chumi awmzia chu eng nge? Setana hian Evi leh Adama te bawhchhiat a chin kha an thlah te zawng zawng chu hremhmun a hruai turin mitthi khua a hruai turin Sheol a hruai turin thlarau sual pahnih a ruat a nih chu. Pakhat a hming chu thihna a ni a, chu chuan thihna a thlen ṭhin. A insual buai buai tir a, a thi apiang kha thihna chuan a lo ti hlum a nih chu. Chuan Sheol emaw mitthi khuan chu chu lo chang a, hremhmunah thlarau kha lo khung hmiah hmiah tihna a nih chu. A fiah em? Umm. Chuvangin Lal Isua'n thihna leh mitthi khaw chabi a tih hian, chu thihna, Evi leh Adama bawhchhiatna avanga an thlah te zawng zawng chunga thihna lo awm a chu, Lal Isua'n ama thihna hmangin a sut, Lalpa chu fakin awm rawh se, thihna hneh, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin alawm Kraws-ah khan a hnuk a chah hma leh a thlarau thlah hma khan a kin ta tih Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Hremhmun fang mai mai turin a kal lo. Chanchin tha hril tur phei chuan a kal lo lehzual. Setana in a bumna hmanga thihna bawia min sal ve tawhna atanga min chhuah zalen tawh avangin chu thuneihna hmang chuan a zuk chhuh a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Thihna chunga thuneihna sualin a lo nei a chu Lal Isuan a la let ta a nih chu. Thihna nen chungah nen lam hian Lal Isuan thuneihna a nei, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu mai pawh ni lovin mitthi khaw chabi pawh Lalpan a chhuhsak nghal, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin thuthlung tharah phei chuan Lalpan a duh apiang hi mitthi khua emaw Sheol emaw hrem hmunah hian a awm tak tak zia ring lo ho ten an rin theih nan a fan tir thei tawh a nih chu. A chabi nei tlat alawm! Hallelujah! A fiah kek kawk em? Chuvangin hrem hmunah a fan ka leu ti ho chuan hei hi zir rawh se. Lal Isuan a ngam tawh hi an la hre lo. Lo hre tawh rawh se. Chuvangin a chabi a nei a, hei hian zuk fang rawh se tih khan a fan tir mai alawm, a thu thu alawm. Ramhuai lo dan chah theih pawh ni lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Satan an thu nei lo reng reng. Maw? Mahse thihna leh mitthi khua chu an la che reng tho a nih chu maw? An la che zel dawn. Chhinchhiahna palian ei phel a la ni lo va, chu chu phel a nih hunah phei chuan an la che nasa deuh deuh dawn. Mahse, Lal Isua ringtute chu he thihna leh mitthi khuate hian an chungah thu an nei tawh lo tihna a ni e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thi mah sela, maw chatuan ropuina kan lut tawh thung a nih chu. Thi mah ila, kan taksa i tawih mah sela, a la kai tho dawn a nih chu. Tin hrem hmun phei chu kan tan hian a hlauhawm tawh lo leh zual. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engtin a tih? Thupuanah khan bung 19 thih hnihna chuan engmah tih lo ang chungte chu a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thawhlehna hmasa tlel te chuan eng a thaw leh ti. Hallelujah! Tikhan in hrethiam tawh em? Aw. Chuvain thi mah ila, chu chu lawm tirhkoh Paula'n chu thu chu lawm hriat chian em avangin Philippi bung khat chang 21 ah khan engtin a tih? Ke tan zawng nun hi Krista a ni, thih pawh hlawkna a ni. A hlau tawh lo reng reng. Hmun dangah chuan aw thihna khawnge tur chu aw thlan khawnge hnehna chu a ti. Korinth thawn bung 15 ah phei chuanin hmelma nu hnung ber hneha awm tur chu thihna hi a ni a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah ka unau, Lalpa chu fak mai rawh. Lal Isua ringtu tanin vawiinah pawh maw ka thlenin te patea a thi a. Mahse la in kan lungngai lo engvangin maw? Lalpa hnenah a chawl tih kan chiang tlat. Lalpa chu fakin awm rawh se. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw thihna khawnge tur chu aw thlan khawnge hnehna chu Lal Isuan a ngam tawh se. Lal Isuan a ngam tawh se. Ringtute tan hian thihna hi maw ṭahna ni tawh lo, lawmna dar a rin tawh zawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. A pasal sun pakhatin a min hrilh hi ropui ka ti a, Pathian thu ngawih ngawih ka ti. Ka pasal a thi ta cheng a, a ruang chungah Lalpan lam rawh min ti mai chu. Mi chuan mak min ti khawp mai a ti. Mahse lehna kalna ka hriat chian em avangin Lalpa fak a lam lo theih ka ni lo a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu tan chuan he thihna hi a tawpna a ni lo ka unau. Hallelujah! Vanram luhna mai alawm. Hlawkna a ni chiang lutuk. Hallelujah! E thi tawh te hi maw rawn chhuk rawh pawh ti la an duh tawh lo hrim hrim. An hlauhawm loh vet vet zia mai chu Lal Isua ringtute tan chuan ringlotu tan erawh chuan thihna hi a rapthlak lutuk. Tiro! Chu chu a ni. Chuvangin Pathian thu a inziak a, Lal Isua'n enge tih thlengin a inziak, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thihna leh mitthi khaw chabi te kha zuk chhuah a, thuneihna zawng zawng, lei leh vana thuneihna zawng zawng ka nei tawh a tih reng kha thaw leh hnuah khan a fiah tawh em? A thihna hmangin a hneh vek a, a hneh tawh avangin a hneh tawh kha zuk chhuh mai lawm, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu han lawm Setana hian thihna chungah pawh thuneihna a nei lo va, Sheol a chungah Sheol pawh hian thuneihna pakhat mah a nei tawh lo. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isuan lei leh vana thuneihna zawng zawng kan hela pek a ni tawh. Hrem hmun nen lam ka ngam vek tawh. Ramhuaiin hlauh thin zawng zawng kha ka hneh vek tawh. Mak deuh mai chu maw thil pakhat ka hrilh ang chu helaiah hian. Thuthlung hlui hi chhiar chhiar la, thuthlung thar hi chhiar chhiar la, chunga thil tih mak leh Pathian thil tih ropui, demonstration of power kan tih a thil tih theihna lan chhuah tirna hi chip chiar takin lo list chhuak la, thil hrang hrang in ang deuh deuh i hmu ang. Entir nan thuthlung hluiah chuan mitthi an kai tho thin, a dik tiraw? Thuthlung tharah pawn kai tho dik, a dik zel em? Thuthlung hluiah khan Naamana kha phar a thianghlim em? Thuthlung tharah pawh phar an la thianghlim zel. A dik em? Aw. Chuvangin mithi an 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 tho leh a, dam lo te an dam a, thuthlung hluiah pawh an dam a, thuthlung tharah pawh an dang an la dam a ni. Mahse maw, thuthlung hlui a tih ngai miah loh thuthlung thara Lal Isua'n rawngbawlna a tan tirh phat atanga a tih nghal a awm a, chu chu eng nge inhriat? Marka ziak bung khat chang 22 hnih thum hnih li chho i chhiar chuan mi kaw chhunga ramhuai hnawt chhuak. Mak an ti em em na chhan chu thuthlung lui zawl nei ten thil mak ropui tam tak ti mah sela mi kaw chhunga ramhuai an hnawh chhuah hi thuthlung hluiah pakhat mai hmu lo ang. A chhan chu Setana leh a hote kha ngam an la ni tlat lo, hneh an la ni tlat lo. Lal Isua erawh chuan a thihna hmangin a hneh vek tawh, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu thuneihna chu ringtu zawng zawng min pe a, ramhuai hi hlau tawh suh, Lalpa chu fakin awm rawh se. Heng chhinchhiahna ti hian, ti lo le. Ringtute chu a zui zel ang. Tu maw zui zel ang? Aw, ringtu i ni em? A zui dawn che em? Pathian thu hi a do thin em? Do ngai lo. Pathian thu hi a do thei lo a nih chuan aw, i rin a ngai nih chu. I rin chiah a ngai nuna taka thleng tur chuan le, enge hmasa ber? Ka hmingin ti rawh le. Ramhuai ten hnawt chhuak ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu i nih chuan ramhuai chungah Lal Isuan thu neihna pe rawh che. Ngah nge hlauh? A hlau zawk che sin. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau indona Joshua bu kan zir hunah hian maw kan la lut dawn chauh kha chang khat chang nihna kan kan rap tan et et chauh a ni maw zir tur a tam lutuk in la zir dawn chuvain i in chan phal a nih chuan rawn kal suang cheu aw a rawn kal a te chuan hlawk dawn a ni Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Khalai maw ka hmingin ramhuai ten hnawt chhuak ang a tih kha hnawt chhuak ang chhuak rawh a ni ringawt lo chhuak hram ta che pawh a ni lo aw Lal Isuan ramhuai hnawh chhuah reng reng khan ngawi la kaw chhuah atangin chhuak rawh a ti thu nei takin thu a pe thin Lalpa chu fakin awm rawh se Hallelujah Isuan a nihna a hria Ramhuai te nihna a hria an a siam te mai mai lawm an nih Lalpa chu fakin awm rawh se a fa te kan ni sin Hallelujah Hlauhawm leh turin ti rawh le Bawi nihna thlarau ka hmu lo Fa nihna thlarau ka hmu a ni zawk e Chu thlarau avang chuan Abba Ka pa Tia kan au thin hi Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Hlauhawm leh turin bawi nihna thlarau i hmu lo Awi rawh ring rawh chu chu fa nihna thlarau i nei asin Awmzia chu Isua nau i nih chu Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Lal Isuan a tih theih kha Isua i rin chuan Pa in a fapa hming a thuneihna leh thil tih theihna awma kha a hman tir ve dawn che nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nang chuan rinna in thui peng a, mahse hnawt chhuaktu chu Pathian thil tih theihna a ni thung ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nang chuan rinna in Lalpan i ti thei a tih kha i ti ang a, Thlarau Thianghlimin ramhuaia kha chu ṭham chhuak ang a paih zawk ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! I hrethiam em tikhan Zenena kan zir nei a in pham an chho vek tawh lo thlarau indona kan zir a. Chuvangin i tih tur awm chhuna chu Isuan a tih ang kha lo zir ve rawh Bible ah hian engtin nge ramhuai lo a lo hnawh chhuah thin lo zir rawh. A tam lutuk a thi ngai lo phawt tiraw. Ramhuai hmaah Lal Isua zam ngai i hmu em Bible ah hian vawi khat mai hmu lo. A zirtir ten an hnawt chhuak thei lo kha thin a ur zawk a nih kha. Chhuan tih mawh teh u a ti a hau hrep mai a ni. Eng a tiin hnawh chhuah thei lo a hau zawk a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Eng in hnawh chhuah thei lo a hnuan chu Lalpa ka tiin hnawh chhuah thei lo an ti a nih kha maw. Zaninah hian Hallelujah lei leh van lal ber fai ni tih hi hria ang che aw. I rina ropui zia hi hre thar rawh. Ramhuai tena an hlauh zia hi hre thar rawh. Pathian fapa hun tiam hma min ngaihsa turin i rawn kal em mi an tih kha. Nuai pawh Lal Isua hmaah chuan an tang zo lo. An khur hlak hlak mai anih kha. An hlau lutuk an hlau lutuk. Tunge nih tih kha maw amah zui zui a zirtir te aiin ramhuai khan an hre chiang zawk a, an hlau zawk. Mihring chu kan mawl lutuk a hlauhna chang pawh an hre lo maw Pathian hi. Ramhuai te chuan a nihna an hre lutuk e, e khai khai khai. Kan ai thil an ti thei zawk ania thar lamah phei chuan maw. Ramhuai pa hi maw tharum in i bei chhin tawh em? Kei chu ka ti ve chhin tawh a, a chi loh tih hi ka hmu chhuak. A chi loh. Mahse Lal Isuan a thuneihna min pek ka hman erawh chuanin e khai ṭik pawn ti ngam lo Lalpa chu fakin Hallelujah awm rawh se. Umm. Chuvangin Zanilai hian Lal Isua ringtui nih chuan ramhuaite chungah thuneihna a pe tawh che a, hmang ang che. A rawn tih thaih dek dek che chuan nang ramhuai bawlhhlawh Isua Krista hmingin ka phuar che. Isua Krista hmingin kal bo nghal rawh! Do dal rawh. Huai takin chi dei dui lovin aw. Umm nang ramhuai bawlhhlawh e zir chhin lawk ang aw. Nang ramhuai bawlhhlawh ti rawh le. Nang ramhuai bawlhhlawh. Isua Krista hming ka do dal a che. Isua Krista hmingin ka do dal a che. Hneh i ni tawh tih ka hriat tir a che. Hneh i ni tawh tih ka hriat tir a che. Hallelujah Lalpa chu fak in awm rawh se. Nazareth Isua Krista hmingin. Ti rawh le. Nazareth Isua Krista hmingin. Aw, a chhan chu Lal Isuan engti a tih? Ka hmingin ramhuai ten hnawt chhuak ang. Isua hming i lam theihnghilh chuan ramhuai khan engah mah ngai lo ang. A hlau a chu nangmah kha ni lo maw? Isua kha hlau a. Chuan Lal Isua hming i lam tel ngei ngei ngai. I hre thei em? A hlau a chu Isua hming kha ni. Chu hming chu lam la maw? A khur hlawk. hlawk mai ang. Phe hlep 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 a ni mai. Tin helaiah hianin Lal Isua ina ka hming ramhuai ten hnawt chhuak ang tih hi Greek tawngah chuan white board kan nei a mahse i kan kan dah lem lo a nakinah kan dah dawn nia khang velah hian eng emaw ziah hi ka duh thin a maw ek balo ti ro le Greek tawngin thiam dawn a sawi ro le ek balo a in va han thiam em aw tikhan Greek tawngin thiam der aw ek tih chu chhung atanga la chhuak tihna a ni balo chu vawm tihna a ni. Chuvangin a ngial ang a Greek tawnga ziak dan kan letling a nih chuan ka hmingin ramhuai te chu an ṭham chhuak ang a, an vawm ang! Lalpa chu fakin awm rawh se. A va han ṭi lo em! Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se tawh. I hlauh deuh chu maw? I man de de chauh a ni. Mahse i ngam deuh chu maw i tha mai vawm thin a dik em? Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang chiah chuan ramhuai hi Lal Isua vangin lo ngam ve tawh ang che. Hlau tawh reng reng suh. Hlau tawh reng reng suh. Isuan a ngam vek. Isuan a hneh vek. Hallelujah. An rawn tih thaih leh de de che nih chuanin Isua hming lo hau hrep rawh. Ah. Hmm. Hallelujah. Thlamuang tawh zawng van phar ang. Aw, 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 tha. Kan Lalpa hi ropui in ti em? Luh chilh poh leh hian a ropui zia kan hmu chiang telh telh em? Chu chuan kan rinna ti chak telh telh em? Ah, hallelujah. Van tha em tiro? A thu hian min ti chak thin. Maw, hallelujah. Awle, tikhan kha zawhna kha chu An chhang a ni mai tawh tikhan i i u zawhna i ti sia i hrilh fiah leh thiam ang chu maw sawi fiah leh thiam tur a ngai ang awle Ka vawi khat rawn kal nan hi hei min rawn sawm thut mai a ka hriat chak deuh Mathaia bung 26 chang 24 ni riat atang hian kan chhiar ange. Hei hi ka thisen sual ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thutlunna chu a ni. Nimahsela ka hrilh a che u, ka pa ramah nangmahni nen a thar ka in ni a thlen hma lo zawk. Tuna chinah grape tui rah ami hi ka in leh tawh lovang, a ti a. Vanramah hian ka zawhna, Vanramah hian grape tui hi kan la in dawn em ni? Tih hi ka hre duh a. Tin, he ti laia pakhat leh Genesis bung bung 14 chang 17 18 chhova Salem Salem khawlal Melkisedeka Abrahamana sawma pakhat a pek a hi. Hebrai bung sarihah puithiam Melkisedeka, chu Melkisedeka Salem lal Pathian chungnung bera puithiam Abrahama lal lal ho that haw lo hmuak a, malsawmtu Abrahama'n engkimah sawma pakhat a pek ve bawk a kha. Puithiamah a awm reng fo si a, a hming awmzia hrilhfiah a hmasa berah felna lal a ni a, a dawt lehah Salem lal a ni bawk. Kan Mizo tawng dik takah chuan he Salem lal hi Lal Isua Krista hi a ni em tih hi ka zawhna a nia. Mi tam tak ka zawt tawh a, a a nih chu a ni ang mahse tiang zawnga i sawi chuan min mak an ti lutuk ang che an ti a. Mah tih avanga a ziak ngei a, ka chhiar ka chhiar a, ka hre chiang chak a, hei hi ka zawhna a ni. Lal Isua Krista hi a ni em? Genesis bung bung sarih khalai thu leh Hebrai a mi hi han chhiar han chhiar pawh hian a Greek tawng leh eng emaw tawng te chu kan thiam lo a, Mizo tawng kha ka thiam tawk a nia. Mizo tawngah chuan a ni ngei a ni. Thuthlung hluiah khan Lal Isua kha Salem lal ah hian A lo awm ve tawh a ni. Ani chu thlahtu bul thlahtu bul pawh chhui thei lo, pian ni nei lo, awm tan ni nei lo a ti a, hmun hmun thenkhatah pawh tikhan a sawi chho vak a ni. Chuvangin Lal Isua Krista hi a ni ngei in kei chuan ka hria a, chu chu a dik angem tih chu ka zawhna a ni ta. Van tha em aw. Pahnih i rawn zawt a, pakhat chu vanramah hian uain kan la in dawn a mi tih a nia, pahnihna kha chu Umm, kan chhan hnuah kan chei chauh chauh dawn nia. Lal Isuan Mathai bung 26 chang 28 leh chang 29 ah hian thaw leh hnuah hian ringtute hian tho leh taksa nen hian grape hrui rah a mi hi kan la in leh dawn ni awm takin a sawi a. Chumi a nih chuan mithi thawh leh hnuah hian mi thianghlim lawr tur a rawn kal hunah a ni dawn a chu chu i vanramah hian Grape tui hi kan la in dawn em mi tih hi zawhna pakhatna a ni. Chu chu Mathai bung 26 hnih riat leh hnih kua atanga rawn chhuak a nia chu zawhna chu kan chhiar phawt ang e a Pathian thu laia hi. Bible thu lo en ang. Mathai bung 24 bung 26 chang 28 leh chang 29 chhiarin i lo ngaithla ang u. Hei hi ka thisen sualte ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Umm, chuvangin Lal Isu, thuthlung thar hi Isua thisen a thlun a ni. Chu chu chiang ang aw. Thisen lovin Lalpan thu a thlung ngai lo nih kha. Mahse thuthlung zawng zawnga a pui ber leh a ropui ber chu Isua thisen a thlun hi a ni. Hei tunlaiah hi mi thenkhat hianin hnam thuthlung, ram thuthlung hian buaipui em em mai a, Mizo Israel nihna te, hnam anga Pathianin a min zawn chhuahna te, he ram min pek thu te. Mahse chung zawng zawng aia pawimawh chu Lal thuthlung hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu aia mina thuthlung dang a dah pawimawh chuan kha kha hruai bona thlarau a ni tawh a ni. Chu chu chiang takin zaninah hian ka sawi tel duh a nih chu. Nimahsela ka hrilh a che u, ka pa ramah nangmahni nena a thar ka in ni a thlen hma loh zawng. Nimahsela ka hrilh a che u, ka pa ramah, tu ramah maw? Ka pa ramah. Tina hei hi maw, Basilei an ina na na nga tinge ramah an tih leh rik ngawt thin hi ka ti fe fo a. Greek tawnga Basileia chu lalram tih tur a ni, kingdom a ni. Ka pa Lalramah tihna a ni. Kan Pathian hi Lal a ni. Sipai hote Lalpa a ni. Chuvangin a hming pawh Lalpa a ni. Lal a nih vang a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Hei chu chu maw a Greek tawng an let fuh an let kim lo ka tih piah lamah a lalna an ti nep ka tih a nih chu. In hrethiam em chu zawk chu ka ngaimawh chhan a ni. Lalram na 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 nga ti ram an tih ri leh ngawt thin. Lalram tih tur a ni. Ka pa Lalramah nangmahni nena eheu tute nge biak zirtir 12 te nangmahni nena a thar engmaw uai aw uain thar ka inni a thlen hma loh zawng a la thleng dawn tihna a nih chu. Chuvangin Lal Isua nen hian a thawh leh hnuah keini pawh min kaih thawh leh a, taksa thar nena min a rawn kal leh huna mi thianghlim lawr tur a rawn kal hunah hian taksa thar hi min pe dawn a nih chu. Tuna ringtu kal hmasa te hi chu an thlarau chu vanramah siam tharin a awm a, chhandamin an awm ngei mai. An taksa erawh chu chhandamin a la awm lo. A fiah maw? Chungte chu vaivut ah an chang a, mahse mit khap kar lo ah Korinth thawn khat bung 15 chang 50 pahnihin min hrilh angin mit khap kar lo ah tih danglamin an la awm dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. He taksa tawih thei hian tawih theih lohna sin hun a la thleng dawn. He tlawm lai taksa hi a ropuina Lalpan a thuam hun a la thleng dawn. Korinth mai pawh ni loin Philippi ah te leh hmun dangah pawh chung chu inziak a ni. Tichuan, ka pa ramah nangmahni nena a thar ka in ni a thlen hma loh zawng nangmahni nen awmzia chu keini tlansa te ngei pawn Isua nen kan la kil ho dawn a, kan la in ngei dawn a nih chu. Tuna chinah grape hrui rah a mi hi ka in leh tawh lovang a ti a, chuvangin he leiah hi chuanin ka in rih tawh dawn lo a ti a nih chu. Vana ka in hma chu. Awle, chutiang ni chu awm teh reng em mi Lal Isuan kha kha sawi a, Hmun dangah hian entir nan Bible ah chuan eng nge inziak? Thuhretu pahnih emaw pathum thu a ti. Ta ro? Awle, thuhretu dang en ang aw, zawng ang aw, Lal Isua sawi mah ni se, kha pawh kha a pawm tlak viau tawh a ni. Mahse, nem nghehna en ang aw. Thupuan bung 19, bung 19 keu teu, Pathian thu zir hi a van hlawk thlak em te ro? Lalpa chu fakin awm rawh se. Thupuan bung 19 keu ang aw, keu ang aw. A thupui atang ringawt pawh hianin kawh a nei a, Beram no nupui neih ruai. Lalpa chu fakin awm rawh se. Beram no nupui engmaw neih ruai. Tunah hi chuan Lalpan amah nena thu kan thlun a, Lalpa i ta ka ni e kan ti a, Thlarau Thiangin min pek hian i Pathianin min hauh lawk a ni, engagement a nih chu. Inneihna ruai a la thleng dawn, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua nena Thlarau rilru taksa a vai a siam thar a, a famkima Lal Isua nena kan inneih ni leh chumi inneihna ina a zui chumi inneihna zui tur ruai chu a la awm dawn a nih chu. Chumi chungchang ziakna bung leh chang i lo chhiar ang. Chang ruk atangin kan chhiar ange. Thupuan bung 14 chang ruk tin mipui tam tak aw ang leh tui tam tak ri ang leh khawpui nasa tak ri angin Hallelujah! Lalpa kan Pathian engkim ti theia chuan ro a rel tak hi hlim takin lawm ila amah i chawi mawi ang u. Beram no nupui neih chu a hun ta si a. Engmaw? Beram no nupui neih chu a hun ta si a, Lal Isuain min la nei dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chatuan a inthen leh tawh lo turin Hallelujah kan la innei dawn a nih chu. A nupui pawh a inpeih tawh. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau tunah hian enge Lalpan min au tir, min au tirna chhan inpeih rawh, inpeih rawh, inneih ni a hnai tawh. Hallelujah! Hallelujah! Nula in a inneih ni a hnai tawh tih a hriatin a awm mai mai ring em? Teuh lo tiraw theih tawpin chumi inneih ni tan chuan engkim fel fai taka awm theihna turin a inbuatsaih ang chu mawle. A inneih kawr tur a buatsaih ang chu mawle. A kut leh ke te a hmel te engkim a sam te khawih tir ang chu mawle. A dik em? A lo thau deuh a nih chuan a inla cher ang chu mawle. A, aw, then chuan a inla cher. Chuan chung zawng zawng chu inbuatsaih thin a nih chu mi thau hmuhsitna ni lovin. Khang zawng zawng kha kan hriat tura chu Lal Isua Krista khawvel mo maina a mo neitu tana theihtawp a inpuahchah a, a inchei a nih chuan Lei leh van lal ber nena inneih ni tan chuan inpuahchah a va tu awm ve le. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thianghlim mawina inbel a kan hmu angai ania aw. Chu thianghlimna lo chuan tuman Pathian an hmu lo ang tih kha a awmzia i hre tan tawh em? Inneih ni a sawi na a ni. Lal Isua nena innei tura inbuatsaih duh chuan maw, tu pawh amah chunga chumi beiseina chu nei apiangin amah a thianghlim angin a inti thianghlim thin a ti. Eng beiseina maw? A mo hruai turin mo neitu hi rawn kal leh dawn tih ring apiang chuan maw, chu mo neitu hmuak tur chuanin a nun hi thianghlimna kawng zawin a inbuah puahchah thin tihna a nih chu. Chu chu Johana thawnkhat bung thum chang thum thu a nih chu. Tichuan enge sawi leh? Beram no nupui neih chu hun ta chi a, nupui pawh inpeih tawh, kan inpeih tawh em le? Helaiah chuan a inpeih te inpeih tawh thu a sawi a, a inpeih te zingah hian helaia inpeih tawh tih te zingah hian kei leh nang hi kan tel ve ngem? Hunin a hrilh ang. Hunin a hrilh ang. Inpuahchah rawh le ka unau. I inpeih loh chuan maw inneihna puan sin lo lo thu ve ringawt ang. Enge kha kha a lo tih ve tih daih kha. Pawnah paih chhuak lo chu tah chuan ṭah leh ha ṭhia lo awm ang a ti. E khaih va den dawn em. Tuna Lal Isua tana thinlung zawng zawng pe lo ho hi maw nakinah la han la mual pho dawn. E khaih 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 khaih. Nihna ropui tak pawh nei rawh se. Isua nena inneihna an neih loh chuan maw tunge nih a ti dawn. Enge tih a ti dawn. Ngange inneihna puan i hrin loh a ti dawn. Paih ro a ti dawn. A dim dawn reng reng lo. Hallelujah. Chu chu ni maw lo ding e kohhran hnenah khan lum lo vawt lo pa vawt lo nu lum rawh emaw vawt rawh duh thlang fel rawh. Ka ti mai mai awm chuan ka lo chhuak dawn che ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tute hnenah nge khawvel hnenah sawi lo a kohhran hnenah thu cha ni. A va duh tui e! Lalpa chu fakin awm rawh se. Sardis nung hming pu si thi si hnenah khan maw in zingah mi tlem te an silhfen ti bawlhhlawh lo in nei. Chung chu puan var sin tlak an ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. An hming pawh nun ka ka lehkhabu ata ka thai bo tawp lo a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Tute maw, tute maw Lal Isua nena innei tur leh nunna bu atanga an hming a thai bo lo tur chu an silhfen te ti bawlhhlawh ve lo. Khawvel bawlhhlawh kai lo a Lalpa tana inserh thianghlim tlat te hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau, i mihringpui chu i bum a ni thei. Engkim hmutu leh hretu Lalpa erawh chu i bum dawn lo tih hria ang che. Lang lo tura thu ruk a awm lo a ti, Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa hmaah chuan kei leh nang hi saruak leh inhawng sangin kan lang tlang vek. Chuvangin khawngaih takin inbum tawh suh. Tha si lo, tha awm ang deuha awm kual vel a kha maw? I inbum mai mai. Lalpan a hre tho tho. A dim dawn lo che. Chuvangin inpeih rawh, inpeih rawh, inpeih rawh a tih lai hian inpeih ang che. Kan innei tep tawh. Puan zai sin fai tak, var tak sin an phal a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu sin tlak i ni ve dawn em? Ka ni ve dawn em kei pawh hi? Hun in hrilh ang. Puan zai sin fai tak, var tak sin an phal a. Lalpa hian a rama lut tur hi maw a duh tui dawn lutuk. A fapa maw ni tur hi phiu a duh tui lutuk. Nawhchi zuar hi fapa nupui atan i duh dawn em ni? Nang mi sual mai na i duh lo ei i ei nih chuan lei leh van lal ber hian a fapa nupui tur hi a duh tui ring lo a maw? Harh rawh! Amen! Hallelujah! Lalpa chu vangin awm rawh se. Lalpa hi a thianghlim asin. Pathian thu pal zawng, zam zawng leh tidahlo zawnga thusawi hi a va ninawm tawh em tiraw? Chu chuan mi tam tak hi maw sual ngaihzamna nunah hruai mek. A mihring te chu kan famkim thei lo va. Min tichaktu Krista chuan engkim ka ti thei, Bible in a ti. In tha famkim tur a ni, in pa van a mi that famkim engin a ti Lal Isuan tha famkim ro ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. In thianghlim tur a ni a ti. Theih lo ni se lang a ti nge thu min pek ang. Theih lo pui ti tura min phut a nih chuanin amah dik lo tihna a ni. Mahse maw Pathian chu mi dik tak ni sela mi zawng zawng hi dawt thei ni zawk rawh se a ti leh thlap. A fiah em hi awmzia chu chu ti tura min tih zawng zawng hi a chakna ringin kan ni thei vek Lalpa chu fakin awm rawh se. Isuan sual a hneh tawh avangin ka him thei lo alawm tih kha chhuan lam a tling tawh lo a nih chu. I sawi dan tur dik tak ka hrilh ang che, ka sim phal lo a ni e ti rawh. I phal i phal loh kha chu i sim miah lo. Mahse ka sim thei lo tiin Pathian kha dawt sawi tir reng reng suh. I sim theih nan a nih chuan Kraws a hnehsak vek tawh che. Ui hei chu maw he a zap mer mer hi chuan chawi khamah hi chuan e chuap hi rawn za mer mer a fawh leh hlek hi ngai thin alawm le. Chimni ah kan chang leh teh ang. I hna kha meikhu chhuahna atana hriam a ni lo. Meikhu chhiah chhuahna siamna hi chu maw choka ah va en rawh i hmu mai ang. Lalpan a siam angin hmang ang che. Lalpa chu fak erawm rawh se. Hallelujah. I heh kha maw sah dah dah khawmna hmun a ni lo. Vai ho ina thlan nen eng eng te nen nge hnap tui nena an lo rah hrual a kha tui ti takin i heh ah khan i dah maw i ten na nge Pathian taksa a nih kha temple a nih kha i taksa kha vawng thianghlim rawh chuvangin thlarau rilru leh taksa thianghlimna hi Lalpa duh dan a ni chu chu uar takin kohhran te hi kan inzirtir a ngai tawh Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka thu ni lo hetah hian a inziak chhiar ve mai rawh. An chhiar peih lo lutuk hi maw kan inpeih dawn lo. Awle, mahse ngaithla tlar rawh aw. Beram no nupui neihna ruai chhe a sawm te chuan eng a thaw le Hallelujah! Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Beram no nupui neihna ruai chhe a sawm te chuan eng a thaw le. Hallelujah! Inneihna zawng ropui ber khawvel lal te inneih mai mai ai pawha ropui zawk chu lei leh van lal ber Isua Krista leh a mo te inneihna hi a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu ni chu a la inher chhuak dawn. I hriat duh taka kha chu grape tui kan in dawn leh dawn lo ni mahsela a phenah thu hi lo va han ril em te ro. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw chuvangin grape tui lo chauh chauh lo pawh a kan zir ta nih hi. Beram lo nupui neihna ruai ṭhia sawm te chuan eng a thawl e tiin ziak rawh mi ti a. Ziak rawh. Johana thu a ni lo, thu pek a ni, ziah mai tur. Tiraw? Ziah mai tur a ni, Lal thu a ni tlat. Tin ka hnenah heng thu hi Pathian thuruk a ni a ti a, tichuan Pathian chibai buk. A, buk turin ka ke bulah a bawk khup a, tin ani chuan ka hnenah heti chuan ti suh khaih aw le bak kha chu chhiar ngai lo. Beram no nupui neihna ruai ṭheh a la awm dawn a nih chu. Vanah hian ruai kan la ṭheh hawp hawp dawn a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua nei rawngbâwl a thiam tih hi hre em? Chanchin ṭha luk a ziak kha chhiar rawh. A zirtirte vaukam a awm lai khan sangha a lo rawh sak. An thlen meuh kha chuanin an ei tui deuhin ei rawngbâwl thei thiam a nia. Haw rawh chu lai takah chuan ngawi rawh Lalpa tih atan chuan a i lo tih takin ei rawngbâwl tute ei rawngbâwl siam thiamna hi tu pek nge? Tui leh tui lo thliar hran theihna hi tu pek nge? A pek a te mah mai mai in a tui deuh a kan siam thiam a nih chuan a petu lek phei chuan a va han siam tui dawn em. Ka theh chak tawh a nia tiraw hi chu Lalpa chu fak in awm rawh se. Hallelujah. Five star chef tih vel mai mai ai chuan ka Lalpa siam ngei han kil a kha chak awm khawp mai. Hallelujah. Lal Isua nei tak tak thil dang zawng ai Lal Isua thlangtute chan that tur zia hi i i hrethiam telh telh em ti khan. Aw. Chu chu lawm Bible hi zir ngaihna chhan. Khawvela hreawm kan tawrhna ringawt hi kan en chuanin maw kan hma a lawmna dah hi en zawk ang u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu lawmna chuan maw tuar rih mah ila tawrh theihna min pe. Min ti chhel alawm. E nakin a ropuina nena khai khin chuan tirhkoh pawl a pawn tuna kan hre awm nep takin e teh khin thamah pawh ka ruat lo. Lo ruat su nang ni pawhin a ti. Ani leh a tawrh kha nep em teuh lo. Kalna pial a dawtin an hek a, tanin an khung a, an vaw hrep a zun leh ek karah kawl bun tir chungin an dah ei tur pawn pe lo a. Mahse chuti chung chuan maw en tur dik taka en thin avangin a la fak thei nih chu mawle. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hneh theih loh nun chu Lalpa chunga lawm tlat nun hi ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Habakuka bung thumah chuan theipui thing par vul dawn lovin Hallelujah. Grape rah hek suh se. Huang ata ran rual te bovin Khang zawng zawng kha rawn sawi a, a neizawnna atan an neih zawng zawnga kha chhe vekin bo vek min to lo vek mah sela ka lawm zel ang. Ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn a ni a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unau Pathian chunga lawm hi maw emotion a ni lova, feeling a ni lova, thutlukna leh duhthlanna a ni tih i hria em? Harsatna leh lungngaihna kara Lalpa chunga lawm i thlan tlat chuan Lalpa lawmna in i thinlung hi a rawn luah khat mai ang Lalpa chu fakin awm rawh se. A mak lutuk. Chu Pathian hnena lawm thusawiina a chu a takin Lalpa min hman tir avangin a nia ka sawi chu chu. Setana na tum ber i hria em? Lungawi lohna leh phunnawina tih khah tir che hi ni. A chhan chu chu chuan maw beidawnna khur a hnuk dawn che tih hi hria. Mahse Lalpa ka lawm tho tho dawn i tih hian maw sualin a phuarna chu ka phelin awm thin Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin ka unau tawrhna karah hian Lalpa ka lawm i ti zel ang che. Lawmna chhan tur la hmu rih lo mah la Isua en la i lawm tho tho ang Lalpa chu fakin awm rawh se. A lawmna chu Lalpa dara a ni zawk a ti. Lalpa chunga in lawmna chu in chakna a ni. Lalpa lawmna chu kan chakna a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Lawm fo ro tih te a ni zia kha. Hallelujah. Hmm. Chu chu rinna a ni. Engvangin kan lawm ang? Zaninah kan zir mek alawm. Eng ang pawhin Setana hian maw he leiah hian min ti retheiin min ti duh dahin dawt a sual tinrengin min hek mah sela mo ruai ka la kil dawn. Lal Isua'n ka lungngaihna zawng zawng a la lak bo hun a la thleng dawn. Sualin a min tihnat phak lovin, ka rilru a tihnat phak lovin, ka taksa a tihnat phak lo a, Lal kianga a mo thianghlim a, a ropuina thuam a, Ka rin neih ni a la thleng dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engah nge ka lung ngaih ang? Engah nge ka lung hnur ang? Engah nge ka phun nawi ang? Lawmthu ka hril zel zawk ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! I zawhna pahnihna lut tawng aw. Melkisedeka. Melkisedeka kha Salem lal a ni. Salem tih kha chung hun lai chuan Jerusalem an ti lo va, Salem an ti ri tawp a. Remna khawpui tihna a ni a. Remna lal, remna khawpui lal a nih avangin Salem lal emaw remna lal a ni bawk a nih chu. Chu chu Isaia bungkhua kan chhiar chuan kan tan naupang lo piang fapa pekin kan awm ta tih kha inziak a. Tah chuan a kokiah chuan rorelna chu chuang a, hmingah chuan maka remruatu a Pathian chaka remna lal chatuan pan tiang Lalpa chu fak i lam rawh se. Chuvangin Melkisedeka a sawina leh Lal Isua sawina kha a title a kha thuhmun chiah a nih chu. Melkisedeka kha Isua ni tihna a ni lova, mahse Isua entirna a ni, Lalpa chu fak i ram rawh se. Salem lal ni mahsela, Salem lal dik tak emaw remna lal dik tak chu Isua Krista hi a ni. Lalpa chu fak i ram rawh se. Chuvangin nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang cheu ti. Remna lal chuan min chawlh tir hir a nih chu. Lalpa chu fak i ram rawh se. Pathian nen min inremtirtu chu Lal Isua a ni. Chu chu remna lalawmzia chu a ni e. Chuvangin Melkisedek kha Salem lal a tihnaah khan Isua a puanna tho a ni. Isua nihna sawina tho a ni. Melkisedek a nihna zawng zawng kha Lal Isua nihna sawina vek a ni. Awm tan ni nei lo, thih tan, thih ni a neih kan hre lo. Isua pawh hi Alpha leh Omega a ni. A hmasa ber leh a hnuhnung ber a ni, a bul a ni, a tawp a ni bawk. Lalpa chu fak i rawm rawh se. Awm zawng zawng hi khawi atanga rawn awm nge tih chuan Isua atangin awmah atanga rawn awm a ni. A nih leh heng zawng zawng khaikhawm nei nge ni ang? Isua bawk. Hallelujah. Hun pawh i ama siam a ni. Chuvangin Isua hi Salem lal chu a ni a, Isua hi remna lal chu a ni e. Umm, Lalpan thu kan sawi te kan zat a malsawm rawh se. Aw, Jerusalem ni e. Inneihna ruai kir tur a sawm te tih kha, ruai kir tur a sawm te leh beram no nupui tur tih te kha a dang daih em, mi thuhmun an ni em tih kha. A, a dang a nih duh hmel tiraw? Aw, kha kha chuti nih chuan Tha khawp mai. Inneih ruai kir tur a sawm te ai kha chuan beram no nupui tur te kha chu dinhmun kha a chungnung fe zawk ang chu tiraw? Beram no nupui neihna ruai thel sawmte chuan eng a thawl e a tih awmzia chu a nupui ni tura sawmte tihna a ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw, a chhan chu Lal Isua an Zohar a bung 15 chang 16 ah chuan nangnin min thlang lo, keiman ka thlang cheu ti. A nupui tur hi Pathianin a thlang dawn. Chung te chu ruai, chung chu ruai kil turin a sawm dawn. A chhan chu nupui pakhat ringawt a nei dawn lo va. Kan za vain maw? Aw, a thlan te rinawm a te, ko a te thlan a te rinawm a te kha min nei vek dawn alawm. Chung te chu lawm sawm te chu. Aw, a nupui tan lo kha chuan ruai kil ngei lawm hlei nem. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan thil hrang hreina a ni lo ve aw. Helai khanin. Berau no nupui tih leh sawm te kha nupui te kha nih chu. Umm. Umm. Ale, tikhan kan duh tawk ang. Lalpana thu kan sawi tak te kan za tan malsawm rawh se.